Soinin lo MK Chapter 6 Ingthil phiang sin nge ni naute hi fania tinge akyanga ka nei kheranga yang izona ka nupui zauthan pui nge main athon na ka hmu chuan min thong tak zetani ngai zonga nei satlia ani lavin ka fa anga ka lo ngai char apuma apai lai hi angai zong fa ti na mo shep tak chuan le anim biang na chu ka chhiar jela mi pathil ron soi chu mak ka ti deuh mai ka u ka lo zot phot don ya athu lawin engma kan ti tur ani lo ti tla ka ngai le kan ti thlanga ma se ka u in engkima ti felma chu khami lak lo pa kya nga khan ila chen ri anga yan ya lo to sham phot ro kan pani ta na thatur vek ani hi ti thu chu ka sha thiam phat cha lo anin biak na then khata chuan kemin then huna an hmalam huna rimrat na an nei te an soi dun zawa zau than puila chuan ka kya nga chen anin to thu chu ha hi pina lo soi ve boka angai zong pa la in ama amangai tak zeta akyanga chena du tak takani chuan chhel taka tua sham turin lo fui ve cham chi bok anim biak na kar laka chuan tu emo hi an soi lang le zau thina tu emo an ma ni pahni du sak deuh tu ni mai o mani aming an soi lang lem lawa ma se an thil ti ruk ne na inzom na lian tak nei chu ani ti an soi da na tangin a chiang renga athu kan oi hinwam sataka kan om dun theina tur zo kalom kan zo trep to hi ti in tum khat chu mi pa jok chuan a soi zawa tu tung change an soi ti chuan ngai twana ati boy runak mai zan khwa in kamu hil zui talawa mudla chuak heklo ka ngai twa chianga ka thin rim zwal tel mai thlasik khowo lai ma ni se ka thin rim na so sang lu tuk chuan min ti sa pup thei hialani zo than pui mu hi mel chu ka va en thina po tho lo pa azana no chwa rum tak kana pa karil ru then khat chuan dikin a shebok si lo engthilemu abial pa ne na zebru kan nei ti la karing het pura hlotling taka min bum to hnuwa chu em she chuak lawa han chet ngal but chu adik lo dewin ka sheloi bok si engpo ni se kalaka tum nei in zebruk lo nei sela engthil nge ti chu ka hre chuak don khopalom kha angai zong pa nen kha min labum chhun zom zelem ti chu kan la she khopang le zing ron tho chuan khumbul chera kalo thu chu phok lekin min ena chumi hnuwa mitnai chat chungin ivan thauma em ati zuya kalo kai suk du chawani kan fa palo har ve chuan ka hminga lo lam ngal mai awangin kalo pom kang thwaya enne sapo hi ka fa ani che em ti ka ngai tua boy ta hial lo thona ka neya ril ruana tel deuh tlat bok ka fa pa tak nge po apa ka ni em ti ka in ring zo ta lo chu ania athana thlak tak zet ani nep ka in ti ru vongwonga engla ya khan nge ti swal ka lo nei la ka chiang si ka fa pa chu e lai mel chu ka en le veng thina tu pon lo soi ma sila ani hi chu ka fa pa ani nge yani amit anar le alu uma te po min chunin ka sia a midang fa chu ni thei ngangin ka shelo zo than pui pum chunga mi ero ka fa chu ani lo ti achiang phot maya he thili ka chin fel thwai chu anga yang cho e mang si lawa tinge boya po chu i thlek vung reng le makmin ti mel lek ka kanu in min zo chuan ka hoi chuak wata ka pa le zo than pui in min lo en ve che abok boy hi thau ve dewin ka sia a ka om dan thup tum taka ka ti chuan kanu chu alo nuya ka fa pasam chul pa in tun lai chu cho e tha ve dewa a thau ve so tanya ti in ene sa chu chome aswa sak tan dana zo than pui ero ngai twa zui lo zitina e mop mopa a chet ja engkim chuan ka mi ta ti khama ka ho hlur ringot to office kal tura ka in siam lai chuan tlaya theilo lei hote nei sa kan lo nei to lawanya ka hnung lama tangin lo ti a ka va hoi chuan du da angreng zeta khuma mu in a phone ena min uksak zui mel a pulo eng thengei du a bung fe a kalo ti chuan i du kha ani mai coconut tui po note ta na chan tia ati zui le zata kalo ner deuh sok chu min en zui le to lawa kalo le yang chu ka ti thave mai boka office ka thlen hnu po in ka ngai twana a thil dang a leng hlei thei mek lo chu ani engtianga han ti zui tur nge nyang ti mol mai chu ka ngai tua zo than pui ngai zong pa number ka lak chu ka met chuak le thina ka ngai twana a boy ru kher mai ni zana anin biak na a khan naktuk zana kanin hmule donya ti zo than pui na soi kha ka ngai tua chhuaka a thadon khope han in mute po sela inge ka ti tur chu i halloween a chiang to mayang chu bana chuan thei chi sang lein ka in khai ho a kan in thlen ma kong pe nga mk le a thian nu ka tok hlola ka biak ma amin lo nu awang chuan ke ma zokin ka be ma sa a tum lo de ba tok ka ni facebook nen ka lai de huya iwa bor ve i bazar mi mk na lo ti chuan theivel ka leya indu ve em ka tingot peka nui chungin a lua thinga in nu ta na ile ni omsia kan leite apan palang wang taka a thian nui na lo ti chuan kanui toy taka
iwa in khom ngai lo vi a tun lai idam sam lo em ni a thian nu bok chuan a ti zom le a dam thari e ka ti lai mekin a chang cheve deuh to a mu a har to riau mk chuan a lo ti ve zawa a mel chu ka en ren rona kan nu pachung chang chu sheve sela engtin tak nga yang mo ma puye chu anu puye dwa lu tuka na po a tho tir phal lo an ti kha nang hi lo thai boy ru riau ani lo mo unique na ti le chuan kanui ringota mk mel jok chu ka en reng thung kakal photange kati ta ka chuan abungata anma ni jok chu kalma sa a anchanga nakina chuan ra khata tang pu in kan chung chang hi ala sheve le emo anianga min lai na tangnge cho min ti viau zo kang ti chu ka ngai twa zui rau rawa keima jok chu cho ka in ti tel tel thung in ka thlen chuan zo than pui chu lo om ve te miala ka thei le do kana ka da chu banin apple chu avel mol mola coconut chu khonge tia min zo chuan ka thei ngil kalau ti bung huta anir nang chu bedroom ma ka lu sana ka chwa le lai chuan pindana tangin lo chuak ve chi a coconut le turin ka kal donania min ngai poi mo lo le lutuk ti lak lak pa in min mel ruma valei ro kalau ti hluk chu min mel rum zwal kher mai ti taw bar chungin akal chuaka nui te po ati za don khatyang taka min bum nuwa ngai poi mo ala phut ngam cheu chu ania khovel hi chu kan in ngam hlei deuh chu ani zanre ei lain zawate ina len phei ka tum thu ka soi zawa zau than puin min mel ral chu ka mu mai lo ipa nen veng chaka dam lo kan tuma sin kanu ina ti chuan naktuk zana ti mei ro zawanen zawri na te na kal kan tuma damdo ina tangin lo chuak ve deuh chi asia kalau ti lewata zau than pui ngoi reng chuan engi mo chu angai twa vel mekin karing vakal ro keini po kal theilo tur thu om hleinem puin in ngak thelom kapa chuan lo ti ol sam le maya karil ruwa boy ru deuh viawa ns om tu turan om lo ani chuan zo than pui chu ache chuak thei kherin karing si lo zanre ei khama chuan ke insiam ta thawa kanu le pa an chuak ma sa a ka chuak tur ns an min ngen deuh ti chu anu la chuan thlem tange atilem si lawa atap bai renga chocolate lian deuh kalo honang che ti in ka thlem tangota ilo ho har donem I ho har don chuan alo mu hil le man dayang ka chwa dona zo than pui na ti chuan ho ma vak lawang dule dora ilo valei pui mai don ya ti in poisa ka pe a ei tur le na tur min dil bel zata amut dona aha kha ino sak the ngil lenge ti in poisa chu ka pek bela an chwa don chuan ene sa trap chu a thlema dora kan kal don ya chocolate kan le teu don ya o ti a thlem ri chu kong ka bulatang chuan ka she pha a kalna tur po nation lo chuan kan kota chuan ka pen chuaka kan in lan chian theina tur kong chhaklam chu ka pan zuya kan in zon kong chhak zola chuan puthan zwala te garage thinga siam lian vak lo hi a oma abula chuan van tlang zun in a om boka street light eng in a chhun phalawa chuta tang chuan kan kot chu alang chiang hle a midang kong kal pu in chulaya chuan thu ila min hu don lo boka arem chang khopin ka sha rei ka thulo than pui chu ka fa papum chungin a lo chuak thwaya dor lampanin anin pom phei laklaka a hnu rei vak lova polythene a thil khai bor teuh chungin an lo in kai phei le a in chunga an lu hnu chuan ka sana ke ena dar sari apel zot chawa alama angreng viau ka chhuak ma le lutukin ka shedewa ka du'a in ka thu rei don riau mai veng chhak dora kalin zial han le lo karil ruka man mo deuh chuan veng chhak lam dor chu ka pana a hla lem lo buka ka leizo hnu chuan ka chhuk le ngal thwaya thut mun siam remin zialte ka tan te a chuti lai mek chuan kanin lampana mi pa pakhat jacket pol ha local phei hlok chu ka hmu a thungil me win chu pa chu ke enzuya kan veng mi ni in ka shelo ka hmu om kala shelowa ke ai chuan kumnga kumruk velin anau pangjok mai thei bok ring hlel ru taka ka en lai chuan kan in chu akal pel nula kalo be se ruk reng wange ni tang tewa ka thu chu akal liam tak hnu chuan thok ka han la le hluaya kami be se chu ani lo phot ni in alang phone ni vel ka zial zuk lai ka fop le manang tia kha pa te kha akal liam na atang kha na lo let le rewa tun tum chu mang chang akal chungin phone a manga ka thut na atang chuan kalo thlir ringa a hoi kwal deuh zuk zuk chu ka hmu mai hau lo chuta kanin kot taka chuan dingin kanu pangpar kung bul maya chuan a toy khomanga a ke kor ipte zenin a hoi kwal le te a chumi hnuwa a phone man lai chu la thla in a in dap rak raka eng thile mo chu adap fu adyang nui tho chungin kan in lawa chuan a in herta a kami nga ruk ngei chu alo ni e awa zia lo o a thla lak na chang kalo shi hau lo rala tangmaya hmu ka ni awangin a mel chu ka thin chhia rei thei lo mai ka hlau si a ina zuk lutin zuk nang chingta ila
an thil zeb ruk kha ka hre thei kherin ka ring si lawa ka che zui dan tur ka bo ta viau mai chuk thlak rum mai chu ka du to box si chukila tum ang he hu thil zuk mulawin ka nu pui om heri kha lawin soi thiam le leu si sela ka hun tha ka bo pel ani lek mai angem eng thil po ni se thil thleng tur ang chu a thleng zo to a zuk sa patal chiam khan om zia om don tlat lo phim taka in ngai twa chungin ma ka la ka ngai zokin ka sia an du tokin han kho sadun sela ke in then chan tur ka neyanga a tha jok ma na tiril ru chungin chuk chu ka tum du bai talawa rei tak phei chu a om lo darkar chan ve zen zon chau alia mang tia kongka chu alo in honga thanpui lo lor zok chu ka mu thwa ka kot chu en kwal thwa ka chumi nuwa kongkhar khar le zetin rei lo te a angai zong pa khaman mo ang reng takin alo chua ka a thla chu ka la a fia viau lo ma se hanjum hnai chuan eng ang mel pu nge ti chu a hriat thei mai in ka ring akal liam tak nu chuan ka thutna tangin ka tho chuak ve thwaya thanpui lo chuak le in kot chu aron thli thlai ni ngei tur ani adu angin a fel fai ani che kang alut ve le ngal thwaya man mo takin ke kong peng lampanin ka kala khapa khawanan jin man ka tum hle bok kan in lama tanga lo kala ni awangin ke a in kong peng chu a hlat zoka ka thlen chuan kan in thlen phei ma a kalwat pula chuan lo ding mek lai ka wa mu a ziala zume ka ni tlan ti akal ka ni boka ka thleng rang viau mai alampan chuan ka kal phei mop mopa azon ka thlen lai chuan phone alo manga ngai to vak du su ani te chu ka thu lom lo in ti fel ve vatla i lo man min pek tur po khamin pe vat jok ro i mon lu tuk chuan kan ta na boi thlak ve nya pui po khongai thlak ve em to atini ania a tunge abia ka engthil nge asoi cha chu shelo maila ngai dan ero ka nei thiam rok tho abula chuan ka vading ren rona chuta phok lek lek ka min enin in ka thlen huna ka lo bele angche ti in a phone back lai chu ati topa engi a ti in hlo thon mel takin min zota adoi viawani lo chuan tunge ka ni min hresa to ti na ani laitari neyem bunghuta ka lo ti chuan a in dap rak raka a mel chungun takin ka lo ena ka hriat ngai ani lo tak zet sapan lam dewani a sambuk lek lek le mai tlang hriam lam dewani mel chhia ti a soi tur ani lo ango vera nula no panglam deuh du chi takanyang thanpui te angrwal vel tho ani alai termin pek lai ban pa chuan khongi lena ka lo ti zawa i sota ka chante na rang zetin lo ti ba noka chang zui lovin zial ka tana zial ka fo wang lai chuan min ngai changin ka bula chuan a ding renga keila in a lighter ka man sak chu kala pe du big mai lo thian pa ka lighter kha in thla shun mel de ka min en chung hian ati a ka lo pe ve mai boka kan veng mi ini lo ti ro kala mungai mi alo che ka ti chuan anui de huya ni lowe ka thian de tam lo ka lo kan luka ke chu chan mari lam mi kanya a lighter a that sok pa in ati a chuti maya an veng ming a soi du chu ka lo be se haulo zori na te venga mi ani hlau le ngala ati zia viau donin ka sha akal son tak nu chuan ka chan pa zawate in lampanin ka kal ve ngal thwaya thil om zia zawa ka shil chuan abang bo hle a thin rim hlur mai boka chana iwa han in sum thei zok vele ke ni ila azana zanin ka hnot chuak ngalin ka ring ati hlak hlaka ke pona tir kha chuan chu tianga che chu ka tum ve rum thawa ma se thil phya ruk nei ang taka an lana wangin ka in sum le ri zok chawani engge me mo an khel ni in ka sha a chuti ni lo se zau than pui hi ka hne na a om tlat du chan hi amak dewani ngai zong nei renga ni chuan ke in ka ngai sak lo chungin kabula cheng lui tlata a ngai zong pa hne na la anin to thua soi cham chia khapa la khan la tor sham turin lo fui ve mek buka kati chuan alo bungat ngata i soidan chuan ani mel mi patong kama tang phei chuan tu emo in eng thile mo chu ati tirani mel kha ati bak luka thalak hi zorin a thonila a hria chong ani emti kan zot donya ka soilai chuan ka phone a thalak chu alo bi ve wata a mer hriat chiana wa har vele a hlama ma dewani hi alo ti nya nya a keima na mel ka mu chiang thawa ka mu dan ka shilanga a mu to hno ni chuan alo hre ve thei mayang ka lo ti ve thunga in lampanin ka ho ve ngal thwaya konga chuan ka ngai twa boina samai zo than puin min ui re san chu huat thala viau ma se chu ti te chiamin kalana lawa kanu pui mani sela ka mangai mi lo wanga ni ka ringber min chwa san sela tiril ru chu tunma po khan ka lo pu to thina hetianga han ni tak nuwa phei hi chuan kong le lam zong takin ati zia phian zokin ka sha in chung ka lu chuan pindana tanga zo than pui lo chuak tur nen chuan kanin tok hlala hi ivan lo ho ma phok lek lek min en chungin ati a
pa ngai thei ang berin kein lan ka tum thung a khosak dan ka hreto ti hi kalantir ala rem ri lo tlata chu a hnekin ngai thata ka umti rangai lau thong taka invek reng tura ka siamani chuan kata nan thil ti dan sha chwa chu ati har zwal thei tlat thil chut ngai ka nei nuala naktu ka print man ngai don sia ti pa in ka kalpel maya ka in thlak zo nuwa computer ma a ka thu chota ka phone a thlak fia lo deuh ka nei chu zori na ka thona a mel ka mu dan chu chiang zokin ka shil boka thil omzia kim takin kala shil lo thala ka mi chu a shat ngai mi ani em ti chau kala zodri a hei chu ka shat nu awa ang ve mole asamakiri ti em kha zori na chuan lo ti ngal thuaya o asamakira sapan lam deuh sang thawe deuh mai ani kati le chuan anara khwa wanga nei mialem alo ti wata chu ero ka chiang lo zan thima in mu kan ni a khwa wang nei le nei lo em chu ka en kil kel tlat lo khwa wang chu ka shelo a nei mai the ti zongin ka changa remrat puya ang riau mai alan dani soi ang dewin cher ve deuh samkir remrat puya chu shat ka neya alo ti a chu ani don chu ka lo ti le wata zau than pui ngai zong ming kha ruat puya ani takalom zaurina mel shat remrat puya chu ani ngei mele mase remrat puya te chu veng danga anin son to a kan venga chuan an omlo na po re le to tun nai phei chu kala mu le mi alo a shim shimin engatan nge min zo a athalak te inei le ngala dil chut deuh taka ti le chuan engmani shan love mamo na kaneya kanin mo huna kan soi thadon ya ti in kanin biang na chu ka ti topa an veng dik tak min shil lo ma se sha chu a hardon lo khop hi mo he kho puizim te a hian tu ma han in thup thei tak tak na mun om nga lo chuan a chen na mun le keine na inzom na kan nei dan chu kar lawa ka hre chuak thuayang kar tluanin zo than pui che dan chu ka thli thlai ru a amu thil hlani na phone ka check sak fawa khami zan nuwa khan angai zong pa nen chuan anin bele ngeya i pasalin a ring hlel che em film khur viawang che ti in kha pa khan lo cha a anin mu zana keine na konga kanin to chungchang kha chu a soi lang lo ring hlel lo min ngai sak shan vak leinem lo thon tur om lo kan om dan tur chu lo chiang wat jok ro ti in zo than pui na changa chu ero chan na ka mo to lo thung zir top zana zawanen zorin ate venga chuan kan leng pheya zorin a ruma thingpui hang in pa in kan ti hawa na chungchang kan soi mol mol lai chuan remrot pui kha engatan moi ti a zorin a chuan a lo ti chuak lola chu mi soi pui turakal chu kan ni reng renga mi mal thil sep sel te soin kan lo tlak masadu azo kani e khapa ka khoi venga nge anoma ti in kalo zot leta ka she mai lo urem remina she mai the ani remrat puya u ma fakite honen khan bia zai pola antel hawa an in kom tam ve a alo ti a makati chu mo ma pui in thila po lo phya ruta chepo ani sela email shat ngai ani si lawa enge inzom na han hwa chan tur che anei ngu tang le zawana lo ti khawa keipon chu ngai dan ka nei thiam che bik lo zo than pui hi chuan mi pathu thu le ati tir ang angina ti mai ni in ka sha zawa bok chuan a lo ti le a zo na om thei ta chu engwang nge enge chan ti chu ani thil then dan chu zawri na kan shil chuan remrat puya po hi tu emo chuan ati tir chiang ani chu anni pahnih phe na hian tu emo mi pakhat chu a omani zawri na lo ti ve boka nya tu emo ina ti tir nge lom ma se makkati chu abial nu zo than pui ke min nei tira ka fa hial min shin saktura ati chan hi ngai dan ka nei thiam lo engthil po ti ni sela anin huam thui hle chu ani phota chhor tu an ne ni ngat phei chuan loman thatok tak chu atok tar nge yang kalo ti ve ngal thwaya e taka inla shat ve lo takin remrat pu chu number 4 edikanya damdoi mu nan chuan engthil ma ti she nei vak lawang hetia han en mai phei chuan damdoi ti ti shat lawa a in thup thiam ang reng viau le ngala zawrin a chuan ti le a zo than pui te nen college khata an kal dun thin ni om takani ti in anin biak dan tlang pui ka mu ho chu ka shila chu ti ani chuan innu po chuan number 4 chu alo ti ve hial lo mo ti a zawa zo na chu ka ngai twa zuya ka chiang ngam zan lo deuh tlat damdoi kha chu alo ti ve nge maya ma se ani ti ve te kha chu shitlang damdoi ti ang reng vel kha anya ka shelo le ti po ti ve mai the mani deuh khan damdoi tui rui chi lam chu ka man saka number 4 tak chu ka shelo le chiang lo deuh taka ka ti chuan ti ve chu ka van ring deuh e zawrin an alo ti le khawa ka ring ve deuh thau mai angai zong pa ne na anin lungrwal na tak thil po alo ni lawang ti asoi thei mi a hleinem le hani ngai twa chiang deuh te ma pui tu emo mel ma i ne ni lo mo
college kal lai te po ngai twala inti thiam lo puimo ilaka hleilen chwa du tur chi an omem thian pa zawana ti chuan ka ngai toilet wangwanga college ka kal lai kha chuan inswal mai te kha kan la chinga college function engemaw hanlem ve deuh chang phei chuan tu emonen kha chuan kan in bak kai ve fowa ma se chutianga rei huat thla om tur khop thil ka ti om reng ka shelo thung kan ho hnuwa zorin an min lo phone zuya kamutna atanga tho chhuakin phone chu ka changa rimrot pui te kha khatla ani chuan in son hei ka urem remi ka lo zot zo chi a ti thu chu min lo shila khatla ani chuan zo than pui te nen veng khat an ni ti na ani phot maya sha chwa har don lo khope arang thei ang bera ka pi zon te in lama kan len phei angai don ti na ani mai karimrot dan zawa ka shil chuan lo tel ve chak le a ani shwai chan tur chu om hek lo cholni chhuna zo than pui le boyanen kan kal ta zoka kan thlen chuan ka pi zon chuan over thei top chwa in min lo chiao aw le nge ya man sang e ro min hmu ve le a chuak nula kan la in te thei lo chhun zom zel chu ani zanri ai kham hnu chuan a rukin zo than pui thleng sil lai chuan a phone chu ka en saka remrot pui chu an venga kan kal thu lo shil man der to a kein kati kherangai lo hlo chu ati ziana sa ani kati tum ve cha tho kha ania ke en lai mek chuan message chu alo thlenga inkom chaka kom rei man lo ania lo lawat ro ti te zong hi ani a ke en zo hnuwa ka fa pa ene sa chu phone pe in ka kal san thuaya pon ka chwa chuan kong pui chhaklam rem rot pui ding chu khan hmuwa alam pana ka kal ve le a chevutin akal son ngal nal nala ke in ka zui ve zel boka akal chak jek mai ka hmu phak ringwang chuan ke in muang changin ka zuya in khom kal hunani wangin mi kong kalan latama va hnai chil viau chi ala ni lo fian real deuh kan thlen hun kala nga ka ni street light zone kan pel chi atia chuan atlan ta thuta zui mai ka tum chu muana ti wang chuan ka hoilet zoka thanglam dora tanga muan sangan min ron pan mek chu ka va hmu a ka le hoile chuan kami zui kha lo pil bo man der to poilu tuk ti hluk pa in muan sanga lam chu ka pan ve ta zoka henga te nge iti dai daya lom mel fashion lawa min lo zo chuan chhuan lam tur karil ru ina dap kwal ruaya dora ka kal don ti zongin ka lo changa ka o chu anel om big viau lo dori ron pel hnem to em hi nur fe amin en chunga ati le chuan nya ka cigarette du zong an lo nei lova ti le in her ka ruala ani po chuan ka hnung maya min lo zui ve zela zan in kan kal than chu atlol ta phot mai chu ania hun rem chang danga om le e mang chu kan ho hnuwa zawan chanchin min lo zota ka shil chuan ngai dan mak deuh mai lo neya muan sanga hi ani thei mai angem ti ani muan sanga te dai chu ani ngot don em moni han ngai twa chiang te ma pui muan sanga nen hian in kom na chu ala re lu tuk lo ma se tho khat lai khan ke ai ma ini kom hnema inina po lo kal ngun em kha achang phei chuan i kom nge lu tuk kha kalom lo lek lek thina ani la khan ati thade huam reng che kha ania chuan khamizan than pui ne na inchet swal zan te khan ngai toilet la muan sanga om lo hlan ania zu lo da lok vek ani lom ni heng thila hian muan sanga hian atal o tir che ani karing deuh tatlat zawa chuan ati char chara karil ro ti buai riaw ani ma se than pui ne na kan inkara khatiang thila thlen ma khan muan sanga nen engma bo rok chhia kan nei si lova kalo ti wata nei lo ma ula enge mo soi chwa du si lawa han huat chan che anei ru reng te po alo ni theya zawa chuan alo ti le maya muan sanga han rin hlel viau chan tur chu ka shemang der chuang lo e ma pui film khur hle ro kan mel ma te pon lam mi ni lawa chung lam mi an ni hian invent thiam har du ania ala ron ti tak deuh dewa ngoi te chana muan sanga hi rin hlel wak ngai na ka shedir lo mai engma tun ma in thu in ba pal tak ngel po kan la nei ngai si lova kalo ti le te te a ringwak lo phot mai ro tuna chuan engma la chiang lova a chan ber chu ala ron chiang chho zel mai don alo inu pui kha han ngai chang le deuh hlekla tuman ne ni phot chuan an om mai don lo an ron che le thuai mayang sha chan mel fe hian zawa chuan ati le barbara zawana han soita ka chuan karing hlel ru tariawa muan sang ne na kanin kom chhau dan te ka ngai toileta taxi ka lak don tir khan driving class kan kal duna chuta tanga insha chu kan ni a ni tin wal beng rota motor khal zirin kan liam dun thina zuwa infowa keila in ve thei mai chi kalo ni bok nen kanin ko fu chhau viau kha ania ngai tuana aboi ni in hwa chan tur kan nei tlat lo chuti ti lovin karing hlel ve thum thawa chik zo ka he thil chu ka bo zui le chu ngai don ani zo than pui phone chu zantin a but nuwa ka ena i pasal khan min ring hlela kalo ber ti lawang che kalo bia khuna che chuan number dang kalo mangang
ka number po hi delete ro ti remrat puya message sa oma chumi hnuah chuan a reh tawangwanga a hnuah a phone ka check le po chuan anin biak na om reng reng chu ka hmungai talo zo than pui po ka laka achi ru de ka biak chang la in a phuzuk zuk renga lo thona nei ti hai chi rual ani lo ka ring hlel ti angai zong pa in a hrila tangkhan chu tiang chuan a om ani keila ka hriat du engma ka hriat ma chu pa ngai the ang berin ka oma ring hlel le chi kangin ka lang ngai hek lo chu wangte po chu anyang makti hmel deuh hian min en le vung thina a om dan chu ka lo hre thiam hle thung hetingot chuan ma kan son thei don lo zo than pui hi du a in ka hne na a kho sarei don tlat zo wa hne na ka ti chuan tlai ba na lo peng ro ti dan kan ngai tua don nia thil hril tur che poimo deuh ka nei bok a lo ti a ka tlo koi tur thu ka lo hril ve ngal thuai boka ban ve le a zo te in lam ka pana in hnuai ru ma lo oma ka thlen rualin an nu in a ko lang langa lo chuk ro se a lo ti tlata wangin in hnuai lam chu ka pana hei ka thil hril che kha engtin nge nyang bum chhu adop mai ka du to nia ka ti ngal hluta khoma tanga lo tho chuakin atar mita wa te te a kha no pang khange iti mon sanga mai jang thal ho amin en chungina ti heu maya ke ka lo nui hok thung ka shenang an pahni poina poi hleinem ka ti chuan anui ve suk suka chupot te thil poi mo dang hril tur che ka nei ania ati le chuan a khum mong lama chuan ka thu pheya nui sanga min en chungin mk in pasal nei don ti sha em ti in min zota